ole voina kan zirlai tur chu zirlai somthum pakwana I sualan ani thu ti ani tun kum chung zongin zirlai kan zir chung zongin tluang takle that takin hun pathianin min siam saka zirlai zir kan zirlai buchunga kan zir top na ber tur zirlai top berna zirlai somthum pakwana voina hian kan zir theidona alom hle ni chuan bible chang chiar tur hi kan chiar ange lukabung ni chang ni atanga changli tin mosia dan anga an in then ni alo thlen chuan ani chu lalpa dan thuwa mi pafa chhul keu apiang chu lalpa ta na ruat an ti ang tia ziak ang khan lalpa ne na hlan tur le lalpa dan thuwa ziak angin thu ro to khat emo parvano pani emo tal turin Jerusalem khwa a an hruaya kan zirlai inamin ko mu tum hi isua po hlan ani angin no sen chu isua ne na hlan ve tur ani ti ani pathiani masa khanin chandam tu isua pian thu khakan zir to a in la shelomim o in lo la vong ringim o in zirlai pathiani masa a in zirlai kha voina chuan chandam tu isua chu biak ina anu le paten an hlan thu kan zir don ani isua chu anu le pa te chuan lalpa ne na hlan tur le lalpa dan thu aziak angin thu ro to khat emo parvano pani emo tal turin Jerusalem temple a chuan an hruaya aming sam sumiona pathian ngai sak tak lalpa Krista chu amu ma lo chuan athilawang ti tharau thiang him chuan alo share tir to a I sumiona kha pathian ngai sak tak mai lalpa Krista amu ma lo chu athilawang ti tharau thiang him in alo share tir to kha sumiona kha sumiona chu tharau thiang him share tirin pathian biak ina chuan aron lut ta a isua chu anu le paten pathian biak ina chuan an ron hruai lu lai amu in alo kwang kwa mal alo som ta ani sumiona khan isua kha anu le paten biak ina an ron hruai lu khan alo kwang kwa mal alo som ani keini po no sen kan ni lain kan nu le kan paten biak ina rongbol tu te kal tlangin pathian ne na khan min hlan thina pathian ne na min hlan thina ni hei hi isua po no sen lai hlan ani wang ani no sen hlan lo chu isua ti ang ti lo na ani awangin apoi thei hle ani no sen chu pathian ne na hlan ve nge tur ani keini po kan no sen lain pathian ne na kan nu le kan paten rongbol tu te kal tangin min hlan veka chuwangin pathian po isua po ano sen lain rongbol tu ne na hlan ani angin keini pon isua ti dan angkha kan entonin kan ti ve tur ani ti kha kan share tur ani chu thuvon hi kan chiar le ange petera thon khat bung ni changsom ni pakhat Krista po khan atwar sak cheu awangin hetiang ti turin ko in ni asin ania ka inzuina turin enton tur anu chha cheu kha ti ani wa in ne kan zirlai thupui kha isua hlan ani thu ti ani zona te hi pali ron oma uluk te win kan lo ngai thlak chuan kan chan le thei theu kha ka be sayang zona te pakhat na isua kha anu le pa te khan khoya nge an hruai chan na pathian biak ina pani na engti turin nge isua kha pathian biak ina an hruai chan na pathian ne na hlan turin pathum na isua kha tu in nge pathian ne na lo lan kha chan na sumiona palina keini po isua hlan ani angin inge kan ti ve tur chan na no sen te pathian ne na lan turin biak ina kan hruai ve tur ani ti khani khazong kha vo in ya kan zirlai kan zir thei te chu alo ni le ta a ti chuan zirlai bi ka chuan ti khan kan du to kanga trong trai na toite kan nei nga chuan kan ti tok don ya lo trong trai yang
olal pa kan pathian min mangai tu kum tira tanga kum tluanin nangin zirlai kan zir hun chung zong te in min vengin min kai hruaya ti chuan zirlai top na hun zirlai zir top na hun ber mai zir kum top te nangin min lo hruai thleng le a inhena lom thu kan run sei ti chuan olal pa kan zirlai kan zir to zong zong te kha kan thin lunga kan bon reng theina min tran puila ti chuan kan zirlai atanga kan en ton turte kan ti ve turte nangin min hriat fiat tirla kan thin lunga min hril fiang che bo in nia hian kan omna mun thewa min vengin min om puila thil sual ti lo tur le nangma du zong chia ti thei turin nangin min tran puila min vengin min om pui tlatang che kan thil ti sual ti min ngai dam la chung zong chung chu kan lalpa du tak Isua Christai min thiang limin inhena lom to sei chungin karon dile amen ole kha ang zong kha ani e